Hirtu te inzavain chibaile vekule voin hi July ni somthum kumsan hi somhi panga nilai ni ania tunjuma hian lian nging thleng rap thak tak chungchang kan tar lang do nanga kan siat chau angin kumin Mars thakan lian nging na tak mai Myanmar a thlenga lian nging awang hian mi sang tam takin nunna anchana chena in tam tak po ati chia ani anriko dan chuan Myanmar lian nging thleng kha 7.7 magnitude velana ania amairo chu tuna lian nging kan soitur ero hi chu Myanmar ai khan anasoka kumina lian nging thleng to achuan ana berni hin alanga lian nging hi Russia rama thleng niin anriko danin 8.7 magnitude na niin antarlang ani Russia ram chaklampang kamchat ka huam chunga tukin jing lampang khan lian nging 8.7 magnitude na hi athlenga evang hian tsunami warning te po andi chuaka abik takin Pacific tuipuikam borvela chuan tsunami warning hi anti chuak na sa zual ani epicenter hi anriko dan chuan Petropavlovsk kamchat ki chimchaklam kilometer za somthum pathuma hla a ania le tanga kilometer sompakua thuka helian nging na takmai hi ain siam ani hi Russia rama kumsang hi sompakhat nuwa lian nging thleng to a chuan anna ber ania kumsang hi somni panhi khan 8 point magnitude na chu lian nging alo thleng to bok ani tsunami warning chu Russia ram pumpui baka Japan rama tepo ti chu ngal ania tundin huna hian Yelizovo district a chuan tuilian rap thak tak a thleng to a tuifon hi meter thuma changa meter li vela sang ni in an reporta hi record atling to hial bok ane ewang hian thunei tu lamte chuan mipui da chu mun sang jok le mun him zoka in son chuak turin thu chua an siam meka tin Pacific Tsunami Warning Center point Guam le Northern Mariana Island ate tsunami hi thleng thei ani wangin warning anti chuak zui ngal bok ani US Geological Survey in an report danin tundin huna hian helir nging na takawang hian chiat na rap thak tak thleng report an la dong lo ni hin an tar langa abik takin kamchat ka huam chunga amero chuna kina chingzokin report te po alu toranga ila thil thlen dan chu kim chang takin riat thei anin be sei ani University of Tokyo seismologist Shinichi Sakain NHK ashildanin Japan rama po tsunami thleng thei ani wangin mipui te chu film khur turin an shiatir bok ani Reuters an report danin tundin huna hian tsunami na tak mai le harap thak tak mai meter lia sang fit ang zong chuan fit som pathuma sang chu thleng thei ani wangin mipui te chu in rawling turin an shiatir mek bok tin Japan rama po tsunami hi meter thuma sang thleng thei ani boka achan chu Pacific tuipuikama ani wangin soitakang khan Pacific huam chunga tuipuikam zongjong te chu tundin huna hian tsunami warning hi ti chuak vek ani kan siat chau wangin kumin July thlatir July ninga khan Japan rama chuan tsunami rap thlak tak thleng tur angin rilok na auma tin chumi pialama lian nging te po amairo chu a thlen tak si lo wangin mitam takin rilok na chu thleng dik to lo turanga an ngaya din chumi pialama khol jin tam tak te pon July thlabi ga hi chuan Japan rama jin an hlawa achan chu rilok na hi alar em wang ani July ninga apel tak no hian mitam tak chuanin rilok na hi thleng dik to lo turanga an ngaya abik takin tsunami yang phei chu nimasela voin July ni somthum hian tsunami warning chu ti chua anita a soitakang khan he tsunami hi anasadon view ni na langa fit som pathuma sang thleng thut thei ani wangin in rawrin na thuan ti chuak ngal wat ani Russia rama lian nging hi anakhop maya 8.7 magnitude anani kan ti to kha ewang hian tundin hmuna hian Russia ram chu
an buai viau ni in alanga mun sang mi pui te chu mun him zoka anin son chuak na sa ni in tarlan ani tin heibaka hian Russia rama hian mun khata chau lir hi anging lo le ngala mun then khata lir ning thleng hria tur hi aum nual bok ani Viluching South East Chaklampang kilometer za som thum pakhata hla a chuan 6.3 magnitude tana lir ning a thleng le boka tin heibaka hian Petropavlovsk Kamchatsky atanga kilometer za som li pasari hla a lir ning magnitude 6.9 na chu a thleng le bok ni in thuni tu te chuan an report ani he lir ning na takhian US lampo ang hong don ni in alanga ewang hian tsunami warning po anti chuak vele boka Alaska tin Hawaii lama te po a chan chu lir ning awang hian tsunami thleng thut thei ani wang ani ole tuna chuan Germany ya helicopter accident chungchang hi kantarlang vele lockdown ani nimin July ni somhi pakua kumsan hi somhi panga khan Germany ya sipai helicopter chu vansang atangin atla a Grima Saxony Muldeluya atla a he helicopter hian in van doina atowang hian sipai panhi nunna anchana tundin huna hian sipai pakhat chu chin hriat lovin au mek ni in an report he helicopter hi Airbus helicopter H135 ania training flight ane lai ni in ichuan hatia thlo mek lai hian radar tangin choma dar som atanga dar som le chan be inkar khan abo thut maya hian chin hriat lovin dar kar chan be chu auma amai ro chuan hriat chuale meu chuan luya alo tlavel der to ani rescue team te chuanin thei top chuin chan chuan na chu an kalpui ngal wata thona tlak na hmuna hian engkim chu endik na nein ti chuan thlona chuang mi pahnih ta ruang chu an la chuaka amero chu mi pakhat ero tundin hmuna hian chin hriat lovina om niin an tarlang ani tundin hmuna hian he helicopter hi engwanga tlange ti chu a chan hriat alani lova investigation an kalpui mek ani defense minister Boris Pistorius chuan thina tok chungta chu a torpui thu asoi ani ole tuna ve thung chuan Spain drama airson neilaya thil om tak thleng hi kantarang vele don ani July ni somni pasari khan Spain drama gijona chuan airso an neya eta hian Spanish Air Force EF-18 Hornet fighter jet chu mipuite naya niamte in athloka he jet hi vawkam chungluka thlok niin akonga chuanin sawarul tam tak chu ato thutawangin vawkama hian atlaman trepa he thil thleng hian mipuite chu ati hlau thong khop mai thil thlen dan chu kimchang takin video a lak ania jet hi kan enang hian niamte a vawkam chung deuh loka thloka amero chu tiang hian sawarul hianin athok lai chu anti boina samman ani masewani thla tak maiin thona hian boina tok masela chiatna rap thla tak thleng aum man lo hlo ani pilot chuan thlona chu thunun le thein jet chu vansang lama a thlo chhopui le theita ani Spanish Air Force chuan he thil thleng chungchanga hian thu chu siamin mipuite himna chu an ngai poimo ber ani thuasoya air so ne apiangin mipuite himdan tur chu an ngai poimo thinti an soi zuibok ole kha July ni somni pasaria thil thleng Spanish mipuite ti hlau thong tu chu ania he thil thenga hian soita kang khan mipuite an him hlova ni lo se chuan thina rap thak tak a thleng don ni in alang ole khati zong kha tun tum video a chanchin bengwa thak tak tak kan ngai thak thei te chu ani e